Pudinga sikula pawl khat B pawl ka beihnawn hnuah engtin tin emaw pawl hniah ka inhlangkai thei ta hram kha a ni a. Khami tuma min SP tirtu khan ka subject ba drawing kha tun thlengin ka la pass leh ta lo a ni tih hria se vawiin hian he thu hi ngaihthlak tur a awm hauh lo ang. Tun hnua ka ngaihtuah let vang vang chang hian SP tih kha simple pass tihna ni lovin special permission tihna a ni zawk mahin ka ring ta. SP a pass na progress report card nei tur khan midang aia zai rin bik a ngai e mai. Kan instrument box a chhin pawn lama world map ni awm tak inziak a chhin leh a tak inzawm tawh lo. U te ta hlui kan rochunin a chhawm protractor hlui leh ung zet tawh hmanga nihliap lem chiah ziak thiam chungin pawl hnih chu ka lut ve ta poh a. Chumi kum chu kum that kum ni mai awm hi a ni reuh a, tun thlenga ka lawm tikimtu la ni fo ta chu pawl khat ka lo bei nawn kha a ni awm e. Harsat lutuk lovin pawl hnih zirlai chu ka zir chho ve chau chau a, mahse buaithlak tih deuh mai pakhat ka neih belh leh ta. Pawl khat atanga ka chhawm chhoh nen subject mutan pahnih drawing leh hmun times table ka nei ta a ni. Kan sikul hi ka tih lai kha chuan Mualkawi Comprehensive Middle School tih a la ni a, Middle School leh Primary kha kan infin vek mai a, Pi Huanmawi Laphiar kawrlum hring uk deuh hlek a hmaa MCS tih la vara inphiar hi kan ha thap thin. La phiar tih takah khawi emaw lai a chah kha chuan han pawt ila a duk ang per per a, a ban te kha kan pawt zo leh thak mai thin a. Chutiang thil a thlen chang chuan kan zirtirtute nge hawi hai thin keimahni tih pawh kha sawi thiam har lek lek fo. MCS sikul chhuak ngat nih hi tun hnu hian inchhuahna chang ka hre ta chauh mai ka ui hnuhnawh hle. Khua atanga hla lutuk lo hmun hlui tlang chung chuan hnuai pang zawl rem zet maiah hian kan nitin zirna sikul chu a ding thle bam reuh a, kawt zawl nuam zau tak leh sikul huan zau tha tak ramhnuai thelh fai hun maiah khan zirna theihnghilh thakin kan nileng hun kan tum tawi ve thin. Sikul tan hma hi changkanna a ni tih kan la hre ve lo va, thawh hma hi a hrisel a ni tih hre lem lo khan tuktin Dar ngari hmain kan tho zat zat tho a, theory tha pui pui khan kan nun a khawih buai pha lo va, kan hriat loh laiin a takin kan lo nunpui zawk a lo ni. Thawh rualin kan sikul ipte kan bun ruak a, rap chung thlang ra a, saihlum rep ro kan rut ri rawk rawk a, sairawkher leh chem tum bil fahran nen thangthleng kan khai chhuak a, zing daifim pal darh turin sikul chhak hmun hlui tlang kan pan nal nal thin. Tunlaiah chuan naupang pawh an fing tawh a, nungcha leh sava pawh tihnat an tum ngai ta lo. A lawmawm hle mai. Kan sikulah hian hmun danga awm ve zen zen lo mi pahnih an awm a, Pu Ropuia leh Sarthangtea kan ti thin. Pu Ropuia chu chawkidar a ni a, Sarthangtea chu work, craft teacher a ni. Sarthangtea hian makna riau a nei a, chu chu kan sikula zirtirtu zawng zawng te hi Sar, Madam tia kan koh ngai lo laiin amah Sar Thangtea chauh hi Sar nihna title nei awm chhun a ni ro a. Tun thleng hian khati laia kan sikul chhuak te kha chuan Sar Thangtea tiin kan la ko vek tho nia. Dar vawtu nih kha ropuina a ni a, sikul kawngka hawngtu nih kha chawimawina a ni. Zing dar kual e chanve a sikul tan thin khan dar riat rik hmain Pu Ropuia bulah chahbi kan lam a. Thleng hmasa ber nih inchuhin thlan saphul kaiin kan intlanchhiak chho hle tawh thin. Pu Ropuia leh Sarthangtea kha an lo fing ngawt mai. Tunlaia sikul tan hma tih te hi a takin min lo practice pui a, tih luihna ni lovin intihsiakna rilru puiin keimahnia bul an lo tan reng mai a lo ni tih te ka hre chhuak a. Kan sorkar hian anmahni atang hian zir tur a nei ni hialin ka hre ta. Ropui lo zeta bul ka tanna sikulah chuan lungno leh theitat, thingsemim leh theiria bakah thial sen kha a lar hle a tih mak maw a ni. Thingtlang khawcheng ker ve tak pakhata zirna sikul awm chhun tih takah thil ropui beisei tur a awm lem lova, thil hlauhawm erawh a tam viau thung. Chung thil hlauhawm zinga pahnih chu Pu Kawla sairil tiang tawi tha mem mawm leh pheikhawk brush ang chi thing atanga siam duster chang tha lel lawl taka pudding a vuak kha a ni. An na dun hle. Rubber pheikhawk dum hi kan bun thin a, a ui duh phian reuh a. Pheikhawk siai lam ngaihsak tawh lem lo khan kan bun nam vet vet thin a ni. Inline-na pheikhawk bal an check tum hi chuan kutah chil kan chhak phawrh phawrh a, kan huih liam puat zel a, kan chil huh a lo ro hman kha chuan a tialin a rang nasa thei teh a ni aw. Kan inbual fai ve tum chuan sikul kal dawnah an ṭam tel hel uk kheih khawih kha pawnchhe fai deuhah kan ti mawm nawk nawk a, uluk fahran hian pheikhawk hruk nan kan hmang thin, a va han tle tha duh rem rem tak. Sikul chhak sawntlung elah hian tawlh panal kan siam thin a, sawntlung chhip atang chuan kan zung nal sauh sauh a, thu tung chungin kan tawlh thla piat piat zel a. Kan tawlh uar tak tak lai chuan kan tawlhna hnu hi pheikhawk pil dawn dawnin a khuar kelh kulh mai thin a ni. Accident palh vaih chuan zun hing rim nam rum rum a, nileng a berh kha kan hlawh a ni deuh mai, pheikhawk a tlo lo duh kher mai. Chutiang teh nuai kan nih avang chuan pheikhawk bel kai lo nei kha chu a thar a nih loh pawhin harh vang lo tak an ni tlangpui a. Pu Kawla Sairil leh Pu Dinga Duster chu an hlauhawm tawk tawh teh reng nen MCS zirlai te khan a aia hlauh kan la nei a, chu chu sakawr ek hrik a ni. Sikul kalkawngah hian lung lian deuh mai pakhat hi a awm a, tah chuan sum lem hi kan ker khuar thliah a, chutah chuan ruah a sur chang hian tui a tling piau zel a, rannung ti reuh te te, sen thip thep te hian an bawm mer mer thin. Chu chu sakawr ek hrik kan tih chu a ni. Sikul kan bang a, kan lim thla zuai zuai a, thawk leh khatah A hmasa bera kal a ding chawt a, bengchheng lo tura min zai zir pah chuan a kutin a hmui a hup bawk a. Chu rehna rawn thleng thut chu hnung lam a mite tan chuan inrinna ral khel dar ri ring ber a ni. Chutiang dinhmun kan thleng a nih chuan khel lovin sakawr ek hrik kan tawk dawn tihna a ni fo thin. Thawm dim em emin thawk pawh thaw tha ngam mang lo khawpin kan hel dam dam a. Kan science zirtirtu khan a sawi hlauhawm thiam em a ni. Dem rual kan ni lo ve. Pu Kawla Sairil leh Pu Dinga Duster aia sakawr ek hrik min hlauh tir vang kha ni hmiang. Tun thleng hian MCS sikul chhuak te chu kan hrisel vang reng mai a ni. Ka ngaihtuah let leh vang vang hian pawl sarih ka zir kum a, seniority case a inhrui pawha ka tel bak kha chu infiamna lama hnuhma ka nei awm ka hrechhuak zo ta lo. March pass kha chu sawi lo a lum ni ta se la. Game leh sport neih dawn apiang hian kan inthlang ziah thin a, infiam thei deuh mi pahnih pathum hi captain atan an ruat a, anni chuan an pawl tur an thlang chhuak ve leh thin a ni. Naupang dang zawng zawng nen sikul kawt zawlah kan ding khawm a, a mal malin an mal melh melh a, a tawp khartu ka nih loh pawhin a tlem ber lama an tirh liam tak ka ni ve ziah thin. Kha vang kha ni hmiang. Sport leh game kha ka va han hu phurh thei tak. Zonal sport dawn kha chuan a phur phur leh exer la tura tho hma peih kha ka ni leh ang lawi a. March pass chiah item nei tur khan kan khaw thenawm Melbuk khaw ramri thleng dawn dawn khan zingah exer kan han la thin teh reng a nih kha. Kan infit na zawng zawng kha hmanna tur a vang thei asin aw. Sikul pakhat naupang zawng zawng a ruala exer la haw lamin mi ser hmun leh Fu hmun kan han luh chilh mai thin kha chu a tuk in line a va han hu phur awm thei tak. Khaw hranah sport turin kan kal a, chhungten cheng nga cheng sawm vel min han pai ve ngei bawk a. Polythene mawm hmuarin chawkan eng tha ngeih ngawih kan pai bawk a, a va han nuam ve thei chiang. Vur pakhat cheng khat a ni a, sawhchiar leh chana plate khat cheng nga a ni bawk a. Cheng sawm vel chauh kan pai chung pawh khan Kan hmang zo ngai bik lem lo. Kan nu leh pa te khan financial management min lo zirtir hma hle mai ka ti thin. Engtin tin emaw pawl sarih chu kan zo chho ve mai a, zirna sang zawk kan kal hnu pawh hian thil tam tak tawngin zir chhuak mai ila, pudinga sikula kan kal lai aia ka lung ti leng thei leh sawi tur tam kha ka tawng leh ta lo. Changkanna thli a tleh a. Hmasawnna thlifim kan dawng bawk a, tunlai thangtar te hi chuan khatih laia kan khawsak dan mawl mang tak tak leh hlimawm tak tak te kha an tem ve tawh ngai lo vang a, ani han sawi chhuah chang pawhin an awih kher lo vang. Kan khuaah chuan tawlai lir khalh hnuhnung ber kan ni a, Sairawkherh leh thal lem bakah kah pup hmanga indo hnuhnung ber kan ni bawk a, Tlangsam leh Japan hlo hmun bawh hnuhnung ber kan ni a. Buk te sa leh inbai lem chhuan hnuhnung ber kan ni bawk a, a tawi zawnga sawi chuan a mual pawl last batch kan ni pawh kan ti thei ang chu. Mahse, khawhar chang leh Hmun hlui fan changa han lunglen viau tum hi chuan khatiang thil kan lo tih zawng zawng te kha a tlukpui thil dang awmin ka hre lo hial thin. Thingtlang sikul naupang nun mawl leh hahdam tak si kha mi sawi ngaithlatu leh lehkhabu atanga chhiartu mai ni lova a taka temtu leh hriatpuitu ka ni thei hi ka inchhuang a, a buk tawk sum leh pai aiin a hlu ka ti zawk daih mai.